Pafa le Sabengtung man lai hian kho pakhatah hian Pafa hin oma ni khat chu mun hlataka an Sabengtung hmang chuan zin an tuma ti chuan in siamin an zin kong chu han tran don ta ni an zin kong chu a thui em maya chu wangin khuwa po an paltlang nual angai don ani ti chuan apa chuan a fapa chu Sabengtung chunga chuan a chuan tira an kal ta ni kholo ma saber an thlen chuan mi then khat hian an lo muwa ti chuan an phun ta ser maya then khat chuan hemi te Pafa hi THU a fapa hian apa hi a hmanga email lo aniang ama jok Sabengtung chunga chuangin apa chu ni sa hnoya kaltir jok nia ti te in an phun ta sap maya chu Pafa te chuan an lo sheve reng maya chu khuwa an kalpel hnu chuan apa jok chu Sabengtung chunga chuan chuang ve thung ta a nakina chuan kho pakhat hi an va thleng le ta a chu khuwa chuan mi then khat hi an va tok le a an ni ve thung chuan THU hemi te Pafa hi apa hian a fapa hi a hmangai lo aniang ama jok Sabengtung chunga a chuang thura a fapa i ro chu ke in ni sa hnoya kaltir nia enga pa nge ni ngai an lo ti ve a chu thu Pafa ten an hriat le chuan an hril hei hle maya ma se engma soi lovin an kal le tamaya chu khuan pel le hnu chuan Sabengtung chunga chuan tu ma an chuang tu talawa ti chuan ke in an kal tlang ta a reife an kal nu chuan a kho pathum na chu an thleng le ta a chu khuwa an mi hmu ma sak ber te chuan an ni chu an hmuin an nui so ta a hemi te mol zia hi Sabengtung an naya ma se man tang kaina an shalo nge ni ke in an kal nu mai ti in chuti an lo nui zat chu Pafa te chu han zak le ta hle maya ti chuan chu khu an kalpel nu chuan an pani chuan Sabengtung chunga chuan an chuang ve ta ve a an kal le ta a an kal le nu chuan a khopalina hi an va thleng le ta a ma se an rin lo takin mi then khat chuan an ron se le ta tho mai THU hemi te sual je hi an Sabengtung hi an khonga email lo niang an pani ni an chuanga Sabengtung hian ri ati tur je hi an ron ti le ta sap maya tuti an ron ti danvel chu Pafa te chuan an hriatin hril hei le lung oi lo takin an kal le ta a reivak lo an kal nu chuan thingkung pakhat noya mi pakhat lo thu hi an va hmuwa an han en chen deuh chuan puithiam lo ni ti an hreta a chu puithiam hnena chuan vakal nain an zin konga mi ten an lo ti dan chanchin te chu an hril ta veka chuti an han seizo nu chuan puithiam chuan ti hian a hril ta a kachian mi te thil soi awang mai main in ti buai nei chu lungai du su thil ka hrilang che thil sei sel hi mihring ni phung ve reng ania engpo hi sei sel ram dan kong an zon thina wangin an hmuwa an sei sel ta mai thina ni an mit mai veng renga thil iti chuan i lo cham phawang chu wangin asake chep na zong soya buai du lo la i thil ti chu a thai hriat chuan ti mai ro nangma ngai dan kha mangla midang ngai dan ni lovin chu lom om zanei le muanawm takanun dan chu ti in ti chuan Pafa te chuan lungdam takin an zin kong chu an chhunzom le ta ni he thawnthu in azir tir tum neih hriat comment lama ilo sei ve don nia